Ole katsanela kalo lom le vekat se u tuntuma kan thlir ho le tur chu kumsang ni som pariata ti chua Headgame ti movie ni do na ni a movie in channa chuan papakhathian chemical le a camera lens vel chu alo boi puya dokana chuan mi hrang hrang thlak te chu lo in chep darin an zona chuan poisa khelna na an man thin betting chips an ti chu athe thangau ngawa sin dot le a chuan meiche pakathian lo mel taka kongkhar chu hon lo tumin chuti lai chuan mi papakhathi lo kalin chu nu chu aron thatta a sin dot le alo langa jeki chu yoga building atang ron chuak chi a chuti lai chuan Chris chuan lo mu in jeki kal liam lai chu khedeu sak pain lo clear liam boka chumi zan chuan jeki chuan date nei in lo in siam meka Chris nen chuan date an nei don ani jeki chuan roommate chu kamoyem tin an zot vela zo pa ani hlepan khum vela wang chuan a roommate chuan in chunga ni hlep khum chu van doina ani thu lo shila nakina chuan Chris po lo thleng to in jeki tan chuan pangpara ron keng boka chumi hnuai in khal chuakin an hlim dun hle a Chris chuan a thian te hmu a du le du lo jeki chu zotin jeki po chuan a lo rem tia chumi hnu chuan tlaplama kalin ta chuan midang po an lo tam hle a ti chuan Chris a thian te chu hmu in Jackson hi tlang lon thin ania Anton hi si pei bang ta ni in tharum te chu anga hmel hle a kit ve thung ero panun nem lampang ni in mase dom ko chuan a tur ani chuan ti she anei lo thunga lia ve thung chu tennis player ni in mase line just a thinrem khum fak awangin in khelan phal sak talawa chuba ka lia hi mi el thei tak ni in chaklo thiam lo kan ti angkha ani bokani chumi hnuan nik lo langin ani hi athletics lama tui tak ani boka Christian ket chu ronin mel shia tir le in ket hi accident a to wangin a lo chong thei to lova gymnastic lampang ati thina ni chuti lai mek chuan Alice lo lutin an mi khwal zong te hne na chuan thu aron soya ti chuan to siamin an thil ken lai chuan in ta chewa chumi hnuwa mi pui chu rui ti hriat taka lam suwin Christian lam te chu lo thli renga jeki ve thung ero alu haidewin thutlenga chuan a lo chuwa thutpa chuan meiche pakhatin Chris massage lai chu mu in a chathla zoi ngala jeki alo harle chuan warehouse makdang dai taka lo omin a chala chuan camera lo in vu boka midang ho po chu ron har vele in an omna chu an shemai theilova chuti lai chuan meiche pakhathian mai ka tanga thu ron puangin game an khelangai thu ron puanga an game khel tura chuan chabi an chon muanga ya ti chuan kongkhar chu hongle in an mani zalen na chu an sol chu anga ya mase chu dark car sompani chunga an ti angai don ani ti chuan ron puan chun chom zelin an chinga mi pakhat chau chu game a achak thei ti chu ron puang tel boka chu na lo ti shil hai hlom hle chumi hnuwa Anton le Mike te chuan kongkhar chu honan tuma mase meichia bokhan pakhat chau dam chua ko omma chu ein hon lo tur thu aron puang le a chu vele jeki le a thian dang te chuan game khel chu du lovin mase an nuwa chuan vi zok angana hi an theta a anat em wang chuan Mike chuan a chala camera chu ala thla a ti chuan a sit hi ron luang chuakin Mike chu a thi zui ngal boka chu vele meiche nu chuan camera ti chelo tura thu ron puang ngalin chuti lo chu Mike chanang kha an chan tur ani thu aron puang le a chu ba ka khel du lova an om reng ani chuan an thi tho tur thu aron puang le boka chumi hnuwa timer chu kaltranin game chu ein chanta a player ti chuan chuata fe in kok chu mu in a ko na lam chu an sui ngala chuti mek la in Christian player te chetla lai chu monitor tang lo thli renga player te dam chu theina chance nei za chu alo lang boka chen khat dam chuak tura an rin lo in thapin Crispo chuan hmu nom ti takin a lo la thli renga lelama player te chuan game chu lo la khel zelin warehouse te chu an lo fangkwala kalkong te chu a lo ki koi kol vel na sa hle ani Jackson chuan midang chu chi ai lo tura ti in
an ton ve thungi ro chuan a chuat thei nan midang tha a hre lo thu te chu fiam thu nan ron manga darkar tam fak lo an va kwal nu chuan room dang dai tak bakhata hian an lut ta a ta chuan bom mak tak hi alo oma jiki chuan hung ngal vatin a chunga chuan chem hi alo oma en ton din chemla kan tum chuan Jackson chuan alo ti dinga chuwang chuan in hnial boin chu vele jiki chuan an tho ho ngai thu aron soinon le ta a ma se en ton chu thin rim to hle in mi pakhat chau an tam chu angai thu aron soi le a chu vele Jackson chuan en ton le jiki te chu nam sonin chem chu ala ngala ma se en ton chuan kut tu malo mu nai tir hle ti chuan en ton chuan chem chu char ngalin ket chu tha tum ngala ma se ket chuan alo bum man lo chumi nuwa en ton chuan Jackson chu athan chui ngal boka mi poilo en tu te chu phur taka lo awin in tur te chu an han tlak le pap papa chumi nuwa Nick Jackie le Sarah te chu an tlan che ngala Jackie chuan Sarah chu athamon ngal bok chuti lain Lia chuan an ton chu lova pan nain athat don ani pona top pera that tur chuan atia ti chuan an ton le Lia te chu an tang dun ngal boka chuti lai chuan ki da bi ruk na atanga ron chuakin en ton le Lia te chu aron som ve boka chuti mek lain le lama Nick te chen ho chuan baseball lem lo lang chu muin chutlam ko nga chuan an kalta a ma se kal ko nga chuan Nick chuan in laser pal fu ta a baseball bet ron lang thutin a maya chuan ron vota chora sin dot le chuan en ton te lampang ron lang vele in room pakhata chabi lo in khai tuar chuan muta a lakhomin kong khar chu honan tum le ta a ma se chabi mil reng reng alo omlo chu vele en ton chu thin rimin chabi omna bucket chu a pet dar ta chuaya Lia nen chuan kal ngalin ma se ki te ro chuan bucket monga thir zum tak mai chu muin athuk ru ta ngala lelam pol ho lo lang vele in Nick Jackie le Sarah te chu hallway makdang dai tak hian lo thlenga Sarah ero chutlai kal tlang chu hlawin alo hupur hle nakin dewa chuan ket chuan alampana kal thom hria in chu vele midang hriat lova bungrua lo in tiang chunga chuan alon ngal vata midang hmu thei lo tur chuan om ngal ani Jackie po chuan hallway om dan chu lo hre thiamin pasalangin om ti chu a hre thiam ta a malak sel dan tur a hre thiam ta bok chuti lai chuan hmeichhia bok khan thu ron puang le in darka ruk chau an nei to ti chu aron puanga Jackie te chen ho po lo lakal chun chom zelin kong laga chuan perek zum ron in kap chuak te chu aron thoi fu a ma se an him le thei ta sham monitor lama po Chris le achen te chuan player ho cheta level chuan lo thlir renga Jackie in game kal manga she to ti chu an lo she thiam ve boka an zinga pakhat Victor chuan Jackie chu game a chit kan mangang deuh hian chit player ani thu soin a thivat tur thu aron soi ve boka chu vele Chris chuan Victor chu game a ala chak ve ngai reng reng lo thu aron soya Victor chu ati thin rim hle chumi nuwa Victor chuan vapin chuk siaka chawin enjoy puya aron chota a ti chuan vapin chuk siak mang chuan an enjoy le ta a chuti mek lain ket chuan locker room hi lo thlengin ta chuan locker pakhat hon nuwa a chunga chuan engma aum lova adot chi ami an hon le chuan silai thanglo in kamin ket chu aron kap ta pop mai sin dot le chuan Chris te bok lo langin enjoy na chuan Chris chu alo chak zoka Victor po chuan vape zuk na satluata ataksa chuan tur lovin a thizui ve ngal boka Jackie te chen ho po chuan malam lo lapan ve mek zelin chuti lai chuan Sarah chuan Nick chu anu le pa te chanchin a zot ta a Nick chuan hun rei tak liam ta a an thi to thu alo shil chumi nuwa an pathum chuan chung te an nei mu mal lo ti an in sheton le ta vek boka chuwang chuan lo bo po ni se tu vak ma in an shedon lo ani ket po chu ron harin vanai thlak takin silai mu ka na maya aka thoi man chawa wangin a dam chuak lo ani lelama Jackie te chen ho chuan thil lo zongin chuata chuan torchlight chu an muta a Jackie chuan charvatin UV light hi lo nia chabi thla in thukru te chu en fu in chutlampan chuan an kal ngala room pakhata hian hruai thlengin ta chuan chuat ong chunga chuan chabi lo in khai chuan muta a
chu vele jeki chu lon kang ngal vatin chabi alak nuwa leilama chuan avom thata a chuti lai tak chon enton chu ron lang thutin sara chon nikalo shil vata te chon in sualin enton chu nikle ket te chon an beirona sara po chon chabi chu chunglama lo tlan chiat puin entona thurol pui nu lia chuan alo zui ve ngala ti chuan sara chuan a kutop thlengin kalna tur danga nei to lo wang chuan suang thla in game atang a in the chuak ta ani chumin nuwa cheki lo langin chabi alak na atanga chuka tumdalama alo tla chepa in von tang changin in po chote chuan tuma ma se in von tang zo to lovin chuat o nga chuan atathlata a sindot le a chuan nikle enton te po lo la in zui ve zelin nik chu alo bi ruwa enton po chuan alo la zong ve zel chuti mek lain sara po kha alo la dam chuak ni in ki chuan a chabi ken lai chu alak saka sara chuan chanpui lo dil ma se ki chuan taksa a rotin thil tlang chu po sakina than sui ta a ki chuan chutlai mun chu chuasan vatin enton nen chuan an in tong le ta a ti chuan sara ruang omna a chuan hruai let le in lia chuan a taksa te chu dap kol vela ma se ki tin chabi alo lak dai awang khan an muzo lo chu vele lia chuan ki tin ala to ani ringin enton chuan alo man ngala lia chuan a dap kol ngal bok ta chuan ma thir zum takalo thuru ka mu sakin an shet lo hlana ki chuan bayatum ti an she thiam ta a chu vele ki chu tlan che thutin enton chuan zui ngala sin dot le lo langin jeki po khatia chuat o nga atlak nu khan alo harve ta a chu wang chon monitor lama lo entu te chuan makti hle in Chris ero chu alo hlim hle a chumin nuwa jeki po chuan sara ruang churon hu vele in a thong hle a chuti a thon hle lai chuan ket chuan ron pan na in a hmel ma ani velo thu te chu jeki aron shila chu vele jeki chuan nik omna shed le shed do chu zot ngalin chumin nuwa zong turin an kal dun ngala chuti mek lain kit po chu enton laka tanga lo him thei shamin pai patoi in chu alo tuma anin che chuan gasoline lo nei in toi chu ti vak lem lo chumin nuwa chabi chu thangkam na na mangta a nakina chuan jeki le ket te chuan chabi chu lo charin an lom man hle a ma se chuti lai tak chuan kit khan anung chunga hal luma aron vota a chu vele jeki chuan a hliam te enkol saka chuan lo thlem ve bukin ma se kit chuan alo dolova mei ka nga siam man trep tia nikhan ron vit lum man lo enton delia de po chuan chabi ke nga tu emober an ron kal don tho ti sia in kongkhar bula chuan alo chang rana jeki te po lo lang le in jeki chuan nik a hliam chu alo boi pui meka ke chuan chutlai mun en thli thlai tur thu so in jeki chabi apek nuwa kal ta ngala an game khel chung hian jeki le nik po lo in po man hle in anin fop ta a chu Chris kan lo mu ve rengin alo lom vak lo nakina chuan ket po lo let le to in nik le jeki te lo mu hil mu chuan a kai har ngala chumi nuwa kongkhar lampanin an pathum chuan an kal tabok kongkhar omna an vathlen chuan enton le lia te lo om reng chuan muta a ti chuan jeki te pathum chuan rom manna an siam ta a jeki le ket te chuan thumno in hak thlengin jeki chuan enton chu ain tir ngala enton a kalkian vele ket chuan kongkhar lama pan ve ngal boka chumi nuwa ket chuan lia chu bein atiang ken chuan a tuk dolta a lelama jeki chuan enton chu gasoline omna room lama khan in tirin ta chuan nik chuan enton chu halalo tumani ma se enton chuan ron bei manin anunga chuan a zaita a chumi nuwa jeki po aron lut vele ta chi a enton po chuan bei atum ngal ma se abei ma in nik khan ron hal man ta hlawani chuti mek lain ket chuan lia chu lo la soi samek zelin alo vothule a lia tho tum chuan achunga thut betin ashoka chuan rek bet boka ma se lia chuan ki ta thir lak sakta kha theile theilova ron phorin ket chu avitta a chumi nuwa ket chabi kol lai chu alak saka kongkhar lampanin hon chu atum ta a ma se alo in mil chuang lo chuti lai chun nikle jeki te ron lang vele che in jeki chun lia chu aron ta thave ngala chumi nuwa kongkhar te chu hon tum vele in ma se a thei bik lova
chuti an hun thei tak lo awang chuan nik chuan in mi pakhat chau dama a chua thei thu aron soi le ta a nik chuan hliam tor zo ka ni wang chuan that mai turin Jackie chu ti boka mase Jackie chuan a lo du bik ho lo an hun nei te chu a zo trep to a mase a topa kong khar chu aron in hong ta hlol mai chu chuan Jackie chu ti lom hle in mase aron in hon chan chu nik a lo thi to wang ani ti chuan Jackie chu pon lama chuakin Kristen chuan an in hungala Jackie chu a chapur mai in choina lama po Alice chuan Jackie lama abet wangin hnena lo changa Carlo ero atlom thung sin dot lea chuan Jackie chu room thanda ya ron harin Chrisin khoilo tum chuan a du lova Christian Jackie chu apian non le thu shilin Jackie chuan Chris chu tunge ani alo zot ngala Christian gema tu emo an shroilu vek thu soin Jackie chu a shroilu ani thu a shil ngal boka Christian soizom zelin gema chakte chuan a chaklote an tha angai thu alo shil boka chumi hnuwa Jackie chuan chutlai hmun chu chua san tumin kong laka chuan Stefan le Mario te chu a tok le a Jackie chu a chua zelen thei thu an lo shila chu baka a roommate chu Jackie ni hliap manga an lo tha awangin police ten ama chu an zon thu an lo shil tel bok ani sin dot lea chuan Chris chu pon lama chuakin ta chuan elder pakhat nen hian an in hmuwa chu pa chuan Chris le elder dang te chuan game an en chungchang te chu alo soipuya chuti an in biak lai chuan elder pa chuan Jackie chungchang ron zot ta a Chris chuan a dam to hle thu alo shila chumi hnuwa elder pa chuan Jackie thina chu bel chunga sa ang ani arin thu te chu aron soya mase Chris chuan midang te thiam taka a fin khal dan te chu a shil ani chuti chungpo chuan elder pa chuan midang zogin Jackie a thi an du vek thu te chu soi mase Chris chu Jackie lama ala tang fana chuti mek lain Alice chuan Jackie chu alo cheivel meka pon lama Chris chuan elder pa chu an thuthluk na ngai tua thale tur chuan alo ti ve boka sin dot lea chuan Jackie chu a khuma tanga lo tho chuakin makeup a in hnoi hnuwa in hnuai lama a chuk ta a ta chuan game dot le atana lo in pu cha me Chris chu bia in Chris chuan a camera te chu alo buai pui le tran meka ti chuan Jackie chuan game a in hnam hnoi dan te chu a zot ta a Chris chuan thon tu sei tak ani thuina lo changa Jackie chuan a bet ve lo chan te chu zot le in Chris chuan game kalpui tu ani thu a shil ta a chumi hnuwa Jackie chuan game kalpui na konga pui adu thu shilin Chris po chuan alo rem tia chumi hnuwa Chris chuan in tur pele in Jackie chu a kai deuh chiai boka Chris po chuan a chemical dang dai tak chu in ve bokin a chat thla zui ngala nakina chuan Jackie chu tlap lama mi pakhat nen hian kalin an thlen hnu chuan a hma an tiang che chuan to sa siam ve ta a ti chuan in tur chu in ta trevin chumi hnu reivak lova Chris le a thian te chu warehouse mak tak maya chuan an ron har ve ta a an chala chuan camera lo om ve bok chumi hnuwa Jackie chuan second som ko chung chau nungdama omna hun an nei thu aron puang ta a apuan zoa chuakin car chunga alut ngal boka elder babula chuan ma zong aya thad zual to hle thu chu a shil ta a warehouse chunga po timer chu lo zo trep to in Chris chuan khisak pa chuan a lo clear liam boka thil omzia chu Jackie a chak nu khan game alo chak to zong zong te chu aru ka lo tang rualin phupalak nan na an lo thok ho renga lo ni ole ka video clear tu zong zong te in zawai chunga ka lo me video tot le kanin mule theu don nia